Ka hrilh theihnghilh daih che a, nizan khan Aizawla ka thiannu Kimi nen kan inbia a, ka pa dinhmun a tha vak lo va ni awm e, ka ti sep a. Engtin nge awm a? Lo ti thuaina thingpui no chu dawhkanah a nghat a. BP sang leh zunthlum nei sa a nia. Luhei tluk mai te hi ching thin a, nimin pawh an hnathawhna lamah lo tlu a ka tih chuan i nuin a rawn hrilh che em ni a lo ti vat a, aih ka lo ti sep, heti taka ka nun min en hrang ta hi awi harsa deuh asin, a fanu neih chhun hi ka that leh that loh min zawt tur tak ngial pawhin min rawn pe ngai miah lo. Ka hrethiam e, nangman bia la, ka pasal chu ka melh zawk a. Lu thing nar nar in min be duh hleinem ka lo ti a, ka chapo na vang a ni em ka hre lo, mahse min be duh lo tu na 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 chu biak luih har deuh asin. Mahse Bawihi i pa chanchin Kimi ka be thei lawm, chanchin chu min rawn hrilh zel in ka ring ka ti a, a bu ve ta nghut. Rilru nuam taka awm a harsa a, a khat tawkin Kimi ka kawl chhen bawk. Ka pa chu damdawiin a la awm thu leh biak theih a la nih loh thu chiah min hrilh a, ka nu lam ka zawh ve chuan ti hian min chhang. Pasal i nei chang khan keimah thleng hian min haw ve niin ka hria. Pa Dinpuia hi chuan min la duat reng a, mahse i nu hi chuan a tul tawpah lo chuan min be ngai lo. Dik tak chuan a nunphung a hlauh ni berin ka hria. Nunel awm tak a nihna kha hmuh tur a awm tawh lo va, pawn a chhuak tlem bawk si. Dawr pawh midang a enkawl tir a, tunah chuan i pa bulah a awm chawt a ni mai. Mahse theih chuan nangmah ngei rawn kal rawh, a rawn ti a. Ka rilru a buai ta map mai le. Chuti tak chuan a ni maw ka nuin nun dan a lo thlak a, a chhan lah chu keimah vang a ni tih ka hre reng mai bawk si. Ka pa dinhmun han ngai chang ila, a tul a nih chuan pek a tel lo pawhin ka tlan thla ve lawk mai niang chu. Bawihi, i phone a ri nia, pindan a rin peka chuan a rawn ti luang luang a. Ka chawhmeh chhuan lai chu kalsan chi nia ka hriat lo vangin lo chhang mai turin ka ti a. A tawng ri bul bul chu ka hre thei, enge sawi tak erawh ka hre pha lo thung. Pindan a rin a rawn chhuak a, a inbual zawhna kha a rei tawh tehlul nen kawr a la ha lo fo. Tunge a? tiin ka lo zawt vat a, Lo kal teh, ti supin ka banah a rawn vuan chawt a. Pei khat khatin ka lo tang ve tung a, Ka thil chhuan hi ka tih chuan off mai rawh, tih pahin amahna rawn off a. A awmdan teh thut chuan min ti hrilh hai lutuk, han tih vak ngaihna pawh ka hre lo. Pindanah min kai lut a. Khumah min thut tirin ka hma tak a rawn thu hniam zui a, ka dar pahniha dawmin ka mitah tak min en a. Dik lo awm em ni? Tunge lo kul tu kha? ka ti a. A hmel lan dan dam thluam atang ringawt hi chuan englam nge tih rin dan pawh ka nei thiam lo. Bawihi, ka mitah hian min en la, chiai lo turin ka duh che, a ti te te a. Ka dar a vawnna chu a ti nghet salh bawk. Umm, sawi rawh, ka ti a. Kimin a rawn call a, I pa, a ngawi ta daih. Ka pa chu engtin, Kimi chuan eng nge rawn sawi a? Min chhang rawh, ka pa chu engtin nge awm? A ngawih reng avang chuan ka au khum ti tih tawh. Bawihi, engkim hi kan duh dan diak diakin a thleng thei lo tih i pawm a ngai. I pa chu, i pa chu tun lawk khan a kal ta. Ka tliak hnawp ni ber hian ka hria, engkim chu a reh duk a. Ka hriatna zawng zawng a bing mup a, ka kawchhunga lungphu su dup dup bak chu Engmah ka ngaihtuahna a lut lo. Bawihi, min en teh. Ka pasal chu vai riai hian ka en a. Ka pa, a theih loh dawt i sawi a ni, a lo a thing a. Insiam ila kan kal nghal dawn nia. Ka nute chanchin ka va hrilh ange, tiin min chhuahsan a. Kei chu ka awm dan ngai rengin ka la awm. Damdawiin a awm atangin ni hnihna chi a la ni a, heti maia kal tur chu a ni lo reng reng. Tukin lamah pawh Kimi chuan a that viau thu a rawn sawi kha. Ka awm chhung tawt lutuk chu ka chawm a, ka thu hriatin min thawng lutuk chu thawk lak ngaihna pawh ka hre lo hial a ni. Ṭah chhuah hawm hawm ka duh, mahse ka mittui bawm chu a hul vek a nih ka ring. Mittui far khat pawh ka ti tla thei lo va. Vawi khat ka chan tawh a, mahse thihna emin min then hma kha chuan tuar dan pawh ka hrethiam ve deuh asin. Tunah chuan a nui hmel vawi khat mah ka hmu tawh lovang maw? Kawngkhar ri rawk lam chu ka hawi vat a, ka lam pana pek a rawn kal mek chu ka lo en reng ringawt. Lo kal rawh, inthlak ila kan kal nghal dawn nia, tiin min kai tho va. Ka thawmhnaw hak tur engkim min buaipui a, kei chu ka awm dan ngaiin ka awm a, ka tawng lo va, ka che sawn hek lo. Tap chhuak thei tal ila, tuna ka awm dan ai hian ka nuam zawkin ka ring mang e. Pawnah chuan min hruai chhuak a, ka nite nupa bakah U Henry te ka hmu thut chu ka hamhaih ang reng viau. Ka ni chuan tap hawm hawmin min rawn pan a, a ṭah hla engkim chu hmaih awm lovin ka hre vek. Mahse ka ṭah a la chhuak ve chuang der lo. U Henry-a'n motor a khalh a, a hmaah chuan ka pahlima thuin kan nupa leh ka ni te chu a hnungah kan thu thung. A khat tawkin ka ni chu a tap chhuak leh thin bawk. U Henry-a leh Peka te an inbe zeuh zeuh va, ka kut humtu ka pasal darah chuan beiin ka mit ka chhing a. Ka pa nui hmel, hmangaih taka min enna mitmeng te, a aw ri dam thlup thin te, a changa thinrim hmai sen veka min hauh lai te, engkim mai chu ka mitthla a rawn lang a, ka mittui a tla ve ta. Zing dar khat velah Aizawl kan thleng a, kan inkawnga kan tlan lai te chuan ka lungphu a rang tial tial a, nui chunga min lo hmuak tu tur ka pa a awm tawh lo. Ka ngaihtuahna chuan ka lung a ti chhe ve leh ta. Kawtah chuan yma member thenkhat te an lo awm a, inchhunga tap thawm chuan ka thinlung hi a ti na ngawih ngawih. Ka pasalin min kai lut a, mithian dahna kuang chhunga ka pa ka hmuh rual chuan tang leh tur awm lovin ka zawih hnawk a. Nghet taka min lo chelhtu ka pasal hi awm lo se chuan ka mualpho ngei ang le. Ka pa ruang chu ka kal hnaih zel a, a hmel dang leh hmui ro rep te chu uluk tak hian ka en a. Bang lova ṭah hawm hawm tu ka nu darah chuan vuanin a bulah chuan ka thu a. Mam Bawih, i pa hi en teh. Bawih i pa, en teh, i fanu lo thlen tawh hi. I ngaih ṭhin zia leh a hmel hmui chak zia i sawi ṭhin ka. I mit kha mengin rawn en ta che, tiin ka pa chu a kau mawlh mawlh a. Ka keh darh ta vek. Ka pa ruang bawh chuan ka tap tlei var ta niin ka hria. After two months, Zualtei haw tur chu kawngka biang dumin ka thlah liam a. A tlan liam rual chuan ka pasal huan kal a rawn haw ve chiah bawk. A chawhmeh rawn hawn te chu lo khaipui tumin ka chhuak a. Mahse a phal teuh lo mai. Inchhungah kan inzui lut a, Khawnge zui mawi chu? a tih chuan nui chungin, A nghak chhuak zo ta lo che nih kha, i lo thlen hma lawk khan a haw, ka ti a. Min tur nasat tehlul nen chuan tiin chawhmeh chu a phawrh a, ka lo puih vat. In lo tha ti rawh tih chuan ka bu nghat a, ka nui lui sak bawk. Ka pa boral a train thla hnih a liam leh tawh a, kan vawi liam ni mawlh kha. Ka nu nen kut insuiin kan tap dun hawm hawm a, pial lei thuah riat hnuaiah lei daiah a pangti lum, deh nuam leh ngaihawm em em kha vaivut a chang turin an zalh a. A ruang an zalhna kuang an chhin dawn thleng khan ka thinlung chuan a lo thawh leh a la ring fan asin. Tichuan kei chu pa nei lo ka lo ni ta a, chu thil ina min den nat zia chu ka sawi chhuak thiam lo zawk. Ka pa kha pa tha tawp khawk, a awmna hmun leh hun ang zela insiam rem thei mi a ni a, uitu pawh a ngah viau asin. A boral atanga kar thum dawn kha ka nu kan awmpui a, hun hmasa kha tuman kan sawi chhuak lo. Ka nu chu a falin ka titi pui fo va, a changin kan nui a, a changin kan tap dun bawk a. Ka dawlh lo puar ta chu uluk taka enin, Ka tu chuan a lo pian hunah a nu naupan lai chhun lo hram se tha ang, a nih loh zawngin in muhil thei lo vang e, te ti thin a. Ka naupan laia ka ṭah belh zia sawi tumna a ni tih hriain ka lo ner khum nang nang ṭhin. Ka lakah eng rilru nge put ka hre lo va, a mita keimah min hmangaihna erawh ka hmu thiam fan tho. Engpawh chu ni se, ka nu nihna a bo ngai dawn lo va, ka dam chhungin amah bak nu ka nei dawn hek lo. Min mamawh hun apianga a tana awm turin ka inpeih a. Chu mi tur chuan amah pawh a insiam rem ve zel tih ka hria. Amah ngawta a awm tur chu ka ngaihtuah em avangin kan haw dawn chuan min rawn zui ve mai turin ka ti a, a chang ve tlat. Ngaihtuah ka ngai lo, dawr enkawl te ka ngai a. Bakah, i ni fanu Ruth-i pawh twelve a pass te chuan helam a rawn awm ve ngai ang a, ka kiangah awm turin i ni te nen pawh kan inbe tawh alawm. Chu mi hma chu ka awm thei lutuk ang. Tluang deuhin in hawng a, nau neih dawnah in lo chhuk leh zawk dawn nia, a ti tlat a. Aizawla nau neih kan tum hrim hrim a, ka hnial duh ta bik lo. Bawihi. Ka pasal chu ka melh vat a, inbual zo chiah tih hriat takin tawel chiah a lo veng a, a sam a la hnawm chap bawk. I en ngai i en rei lutuk a, tiin a nui suk a. Ka ngaihtuahna ah ka lo cheng leh veng veng tawh a ni chek ang chu. Nui sakin, Thil ka lo ngaihtuah mai mai a, ka ti a. Pindana a lut chu ka zui lut ve nghal a. I nui ngaihtuah tih ka hria lawm, kar tawpah kan chhuk ang a. Tih pahin a inthlak zui mawlh mawlh a. Kar leh kar tawp lam hi ka nau neih hun a ni tawh hrim hrim a, a pawi vak tawh lem lo. Umm a tha lawm, ka ti sep chu min rawn panin ka darah a rawn vuan a. I nui ngaihtuah a, i pai ngai tih ka hre bawk. I harsat lai ber, a harsa lai ber i pal, a harsa lai ber tur i pal tlang tawh a. Tunah chuan fanu chauh ni lovin nu pawh i ni ve tawh dawn a, nu leh pa kan ni ve tawh ang. Kan fate hnenah chuan harsatna kan pal tlang zawng zawng te hi anmahni fuih nan kan la hmang thin dawn nia a ti sup sup a. Nang hi chu tia nui hakin ka kuah a. Harsatna karah lungngai leh thinlungna ngawih ngawih a ka awm laia ka kiang awm reng thin ka pasal hi ka tawng lovang tih ka hlau a ni. Zanriah eikhamah U Henry te nupa chuan rawn leng a, sitting room lamah thu hovin eng eng emaw kan sawi a, kan nui leh dar dar thin. Zung tura bathroom a ka lut chu ka pum a rawn na zawk. A reh leh mai ka rin avangin ka ngaichang deuh vang vang a, mahse rawn na zual tulh tulh. Ka che sawn ngam tawh der lo. Banga innem khalhin ka kut lehlamin ka pum chu ka dawm a, ka pasal ka au nghal chul bawk. Lalpek hlua POV. Ka nupuiin min ko ri ka hriat rual chuan rang takin bathroom lamah ka tlan phei ve nghal a. Na tuar tih hriat fahrana lo kun ngawih ngawih ka nupui ka hmuh rual chuan pan hnai vatin a kutah ka chelh a. A na a tih bak thil dang a sawi lo. Seni chuan damdawiin pan nghal a rawt a. Henry chu motor lak chhuah tirin muangchangin ka nupui chu ka kai chhuak a. Motor a kan thut fel hnuah a kap atangin thisen a rawn chhuak tih ka hre chiah. Ka mal chungah a lu ka nghat a, ka hlauthawng lutuk chuan Seni ka ko chhen mai. Chi ai lo tura min tihna chuan ka thin a ti tawt a. Tlan chak turin ka tur chhen ringawt. Nurse ka hmuh hmasak ber chu a engamah hmain chanchin ka zawt nghal vut a. Thil pangai thleng ve thei tia min chhanna ngawt chuan lung a ti dam thei der lo. Nghet taka ka kut chelh tlat tu chu thlah ka tum bik lo va. Nau vei tir mai tura ka tih lah chuan a la hun loh thu ngawtin min chhang a, ka ngaihdan a ni lo hle. En ta che, a awm dan hi thil pangai niin i hria em ni? Tiin nurse pakhat chu ka vin khur khur. Doctor ko tura ka tih lah chuan chhanna mumal ka dawng thei der lo. Henry chu kovin Aizawl kal mai ka rawt a. Bu nghatin a rang lama kal a tha, inah kan kawi thlang a, Seni nang, Zuitei chanchin lo hrilh ve rawh, a ti nghal zung zung a. He damdawiin a thawk nurse te hi nurse ni tlak pawh an ni hrep lo ve. In lamah kan tlan thla leh phawt a, thawmhnaw velah buai a tul ber lo. Pawisa kan kawl sa ang ang chu ka la a, kan buai nak nak chhungin Zuitei leh Teteini te lam pawh an rawn thleng kim hman tawh. Henry-a'n motor a khalh a, ka nupui bula thut leh ka tum chuan midangin min lo khap a, khap han ti a, Zuiteiin a buaipui thei zawk ang an ti vaina hmaah ka thu ta zawk a. Kawng tluana mahni nupui ten a tuar rum ri ngawt hriat chu hrehawm duh tak a ni. Rilru chu hmanhmawh eng ang mah se tlan chak ngam a ni si lo va. ZMC kan thlen chuan zing khu a var tan tawh a, ka nupui mawlh mai chu rawl chhuahin a rum ri thei tawh lo va, chakna a nei tawh lo a ni ber. A mit chu meng lui hram hram turin ka hrilh mawlh mawlh a, emergency room-a an nawr lut chu zui luh ve nghal mai ka duh. Pawnah kan lo nghak thap a, rei ka tih tawh ngaihtuahin dar zat lah chu a kal muang viau lawi a, a rei zel a, rilru fim put a har tulh tulh. Ka tei kual vut vut reng a, Thil fel lo eng emaw lo awm palh ta se, ni lo. Bang chu ka chum dawt. Ka nupui chan tur anga ka inngaih ruat ringawt pawhin thawk ngaihna awm lo khawpin ka thin hi a tawt thei a ni. Rilru fim put tum teh thin a, titu Henry chu ka melh zawk a. Ka chhan hma chiah chuan emergency room kawngkhar chu a rawn inhawng a. Nurse pakhat chu rawn chhuakin, Tunge pasal? a rawn ti a. Keimah ka nih thu ka sawi rual chuan amah zui turin min hrilh a, thil awmzia chu ka man mai lo. Nurse chuan apron leh glove min pe sawk sawk a, boot min bun tir lai chuan, I positive em? a ti a, Eng maw? ka lo ti hu. Ka mitah tak chuan min en a, a sawi awmzia ka hre chiah, Aih, ka tha vek e. Ka tih chuan a bu nghat. Nau neihna room ah chuan min hruai ve zel a, doctor in min hmuh rual chuan i nupui kut kha lo chelh la, be harh hram hram rawh a lo ti vat a. A mutna kiangah chuan thu in a kut chu ka chelh a, a lo hit thler tawh mai. Bui, thei leh thei lo hian a rawn meng a, a mittui leh thlan tuin a hmai te chu a ti huh hluam tawh. Mit a chhin leh rual chuan a mittui bawk chu a rawn luang leh a, hetiang tak hian a na dawn tih hria ila, dam chhung a fa neih loh hial pawh ka thlang zawkin ka ring. Bui, i mit meng rawh, nurse ho chuan sang leh vak turin an han ti a, ka kut chu nghet taka vuanin theihtawp chhuah mahse a harsa ngang a nia nge. Ka thei lo. Hnawk ṭiak hian a rawn ti a, min rawn enin na tak tuar tih hriat tak hian a rawn ṭap chhuak hawk a. A zei mai theih lo vem ni Doctor, na tih tawh em hi ka ti ta thlawt a. Zei a rem loh thu leh a ṭan leh deuh chuan a lo chhuah tawh mai a beisei thu a la sawi fan a. A chalah dawmin a hmui ro rapah chuan ka fawp a, Bawi ṭang rawh, chhel takin awm la. Kan naute khan rawn chhuah chak tawh nia ka ti a, minute rei lo te angin lang mah se kha hun chhung kha rei ka ti lutuk. Ka nupui chu mei mit chhingin a thaw hle hle a, naute tap ri kan hre ta. Mipa ni e, tia doctor in a rawn sawi rual chuan ka hawi phei vat a, naute chu puan a tuamin an buk fel a, kg thum leh gram zariat lai a rit a ni, tunah chuan kan tlak fel ve ta e. Vansangpui POV Ka inhliam nasat em avangin damdawiinah kar khat lai kan awm a ngaih phah a, Pathian zarah kan naute erawh a tha zel e. A mitmengah a pa a chhun em em a, sam a ngaihin ka tet lai ang maiin a sam chu a kir deuh chiat a, ka fa nih vang chauh pawh ni mahna, mahse ka fapa tluka naute hmeltha leh duam hi ka la hmu ngai lo. A hmingah a pa in malsawm hlua a sa a, engtik lai pawhin min ngaihven em em reng mai a ni. Aizawlah ka nu kiangah kan awm rih a, engkim a tluang. A tum hmuh hmasak ber a nih vang nge chin tawk awm lovin a ngaihven a, a awmpui chawt a ni ber mai. Mawmawi neih chuan min hrilh mai turin ka tih chi kha. Ka pasal tawng ri ka hriat rual chuan ka inher ve vat a. Ka bul lawkah a rawn ding der tawh. Ka tui a hal a tiin ka nuih sen sen a, a nui tha ve duh der lo. Bawi, i la dang, i la dam chiang lo va, che ve vak turin ka duh lo che, tiin ka darah a rawn vuan a. Enge maw tuiin tura kal mai mai te chu pawi vak na le. Ka theihtawp a duat che ka duh ni, Bawi. Min duat viau alawm, ka la nui reng. Khatiang a na tak i tawrh kha ka phal tawh lo. Anih chuan naute nei duh tawh lo thin em ni? A pawi lo. I ti tak tak em? tih pahin ka nui hak a. Bawi, ka uang lo. I na tuar hmel hmuh ka hreawm ka ti lutuk. He pa hian enge maw hriat ni? Chutiang sawi nan chuan a la hma lutuk. Tiin ka dar a vawnna kut chu ka lo vawn hnan a, khawvela nu zawng zawng hian an tuar vek alawm. Ka natna in a hrin chhuah hi ngaihtuah la, a hlu viau asin ka ti sep a, ka chalah a hmui a rawn nawr zui tawk. After two years. Malsawmhlu, leng chhuak lo turin ka hrilh che ni lawm ni? Tih pahin kawt zawla a tlan phei mek ka fapa chu ka au a. Kawngkhar bula rawn thlen chuan thaw dep depin min rawn en chho kar a, darkar tam pawh a ral hma khan fai takin ka bual fai takin ka bual vek asin. Tunah lem. Enga ti vak vak thin nge? Pindan atanga rawn chhuak mek ka pasal chu ka en a, En ta che, a rawn balh haw leh vek tawh hi. Ka ti hlak hlak a, thinrimna ka laiin nuihzat hmel tak hian Lo kal teh Bawiha, tiin a fapa chu a hui zauh a, rang lutukin a rawn tlan lut. Kha pawm suih bal ve, ka sawi zo hman lo. Zo deuh hian a pawm kang nawlh a. Amain a lo hau che em ni? a tih chuan bu nghat nghatin Ama sual a rawn ti reuh a. Nui vur vurin a pa chuan, Kha, i fapa pawn sual a tih che kha, hauh vak vak hi sawt ber lo. A inti bal a nih leh kan tifai leh mai dawn alawm, a lo ti mai a. A sawi ringawt te chu har hek lo. Bualfai hnu lawkah khati khawp khan a rawn bal haw leh a, ang lo thei lo hian min siam thin alawm, hei ha. Fapai nei harh e mai. Ei rawn ka bawl lak loh nangman va bualfai teh. Tin choka lamah ka luhsan a, an pafa chuan inchhaih rak teng tung chungin an inbuaipui ta niin ka hria. Zanah chuan Bawihte muthilh hnuah naupang test paper check in ka la meng a, ka pasal pawhin a dan pangaiin ka thutna sirah ka mut thei hun nghakin a lo thu ve a, hei hi a tih ziah dan a ni. Zan men rei ka ngeih changin chhun lamah hnathawk hah viau thin pawh ni se, ka mut theih hma chu min men pui a, ka chauh deuh changa mut hma ka duh lahin tih tur tul nei mah se ti hmasa lovin min mut min mutpui phawt thin. I duh chuan lo va mu la, ka zo tep tawh, tiin ka melh zawk a, a hmui a rawn ti sawi zeuh. Ka ti tak tak a nia, i chauh em kha, ka ti leh a. Naupang chhia lutukin, I bulah lo chuan ka muhil thei lo, a rawn ti a nih chu. Ka ner khum nawng ringawt, paper bawk chu ka ensan leh a. A phone rawn ri chu amah aiin ka lo bengkhawn reng a, tunah dar sawm a ri tawh. Tunge? Ka mithmul ka lo san zeuh a, a hre bik lo tih sawi nana dar a kan ak. Hello, ka thil tih lai chawl meuhin amah chu ka lo en a, min rawn enin phone chu speaker ah dah zui nghal a. Tun hi chance hnuhnung ber a ni ang, i duh chuan SI ah pawh i lut nghal thei ang. Ka hrethiam ve leh chiah, kum hnih hma lamah pawh khan police a lut turin an rawn sawm tawh thin a, a hnial zel avangin an beidawng ta ka lo ngai mai a. Minute nga hnuah min rawn call leh rawh tiin a off a, dawhkan chunga ka kut chu rawn vuanin enge ngaihdan tiin min zawt a, ka hre lo i thu thu ka nui sak. Bawihi, police a ka luh chuan khawpuiah kan awm a ngai dawn a, chu chu i duh dan a nih chuan a tha a ti sup a. Ngaihdan han siam mai dan tur pawh ka hre hauh lo. Mahse helama ka hna ve thung hi ka ti a, kalsan i huam leh huam loh. Kei chuan ka kut leh ke ka neih chhung chuan ka chawm zo lutuk ang cheu, ka mitah tak min en a. Mahse ka nu leh pa te hi ka ti leh sep a. SI chu tha a, mahse nihna takah chuan he hmun hi chhuahsan ka duh lo a ni. Aizawla ka nu chuan awmpuitu tha tak a nei tawh a, kan inzin pawh reng thei tho bawk a, kei chuan tuna kan awm dan hi ka duh tawk. Hetah chuan kan pahniha thawh tur hna kan nei ve ve a, bakah ka nu leh pa te hi kan tel lo chuan an ngaihtuahawm hrim hrim ka ti deuh duah. Ka sawi tum chu a hriatthiam ka ring. Phone chu a rawn ri leh thuai a, ka lo ngaichang ve kar. In zawm hle tih ka hria, min duhsakna pawh ka lawm. Mahse min hrethiam ro ka thei lo vang, a ti ta nge nge a. Phone a dah hnu chuan ka banah min kaiin, Mu tawh ang, a tlai tawh, a ti sup a, ka hnial ta bik lo. Zan danga a tihziah danin Bawihte chu khumkil lamah a sawn phei ruk ruk a, hnung lam atangin ka lo nui tet tet. A ban kham chuan ka mu rem sat sat a, thil hote leh lian tham deuhah pawh ni se, min rawn lovin thu a kal tlangpui ngai lo va, chu chuan min ti lawm em em thin. Ka piang ve tih hriat hma khan eng ang mi nge nupui tan i duh? Ka zawhna avang chuan a nui ri suk. Malsawmi nen khan kan tleirawl tir atangin kan inkawm a, a hmel leh mizia ka duh zawng a, Amah kha ka nupui turah ka ngai tawp thin. Ha, ka zawhna leh Malsawmi chuan inzawmna a nei kher emaw ni le? A lo nih tak chu, ka ti deuh hmak chu. Nui chung hian ka hmui rawn fawp zeuh a, ka la sawi zo hleinem. Tiin nghet leh zual hian min kuah a. A nihna takah chuan ka nupui i ni ta mai hi ka la ringhlelh rum rum thin asin. Ka hmuh tirh khan ka ngaina lo che a, nangmah khan min hip hauh lo bawk. Mahse reia i mizia mak zet, i chapona te, i thinchhiatna te leh mittui tla pur chung khan min la hau hrep thei a nia, a nui ri suk. I zi i thup lova, a chhan ka hre bik lo. Hlat che ka tum poh leh i kiang hle awm ka chak a. Ka phu lo che tih inhrilh mawlh mawlh chung khan neih theih dan che ka ngaihtuah reng tho. Naupang chhia taka i chetna phehna, i puitlinna ka hmu chiang tulh tulh a. Chuan ka inrin leh beisei aia hmain ka hmangaih ta che nih hi. Min rawn en in a kiai suk a, a sawi chhung zawng khan thawk pawh ka thaw lo hialin ka hria. A awm a hmai phum chung hian ka pasal i ni lovang tih ka hlau a ni, ka ti sep a. Duat taka ka samah min chulin ka hmangaih lutuk che a ti sup a. Hei hi ka hre chiang a ni, mi tu emaw i hmangaih takzet a nih chuan ngaihdam theih loh chu i ngaidam ang a, siam that theih loh pawh i siam tha thei ang. Kei pawhin ka hmangaih lutuk che ka ti a, ka chhipah a hmui a rawn nawr zui tawk. A tawp ta. Story kan chhiar chhung zawng a, min ngaihthlak sak tu zawng zawng te inchungah ka lawm em em a, like leh comment min pe tu te, a then phei chuan min subscribe sak hial a, subscribe mai bakah min share sak tu te in lo awm leh zel a, inchungah ka lawm tak meuh meuh a. Nangmahni vang chauha story hi chhiar thin kan ni a, in tel lo chuan story chhiar hian awmzia nei dawn lo va, nakina story kan chhiar leh zel turah pawh in mitrawi awmna ka rawn dil mawlh mawlh a ni e, ka lawm e. Kan inhmuh leh hma zawng mangtha muttui phawt u.